Awle, himna lungpui Krista thlirtute chibai leh vek ule. Sabbath School zirlai nilai ni ah a inhmuhkhawm leh ta tel tel a, tun quarter a tun kar atana zirlai tawp lam chu ka lo hnaih leh ta reng mai a ni. Nilai nia kan zirna thupui tura hi Pathian thuruk chu puan zah a ni ta tih a ni. A kimchang zawkin kan zir tawh dawn a ni. Kolosa bung khat cha 26 a rawn la a, kan en ang. Chhiar ang. Mi zawng zawng lakah a lo Thup kumkhua thin ama mite hnena a puan tak thuruk kha tunah erawh chuan a mi thianghlimte hnenah lantirin a awm ta. Chung mite hnenah chuan hnam tin tan a thuruk ropui leh hlu tak chu Pathianin hriattir a duh reng a ni. Chu thuruk chu Krista nangmahnia awm ropuina hmeichhe chhan chu a ni. Lalpanan thup malsawm rawh se. Mi zawng zawng laka a lo thup kumkhua thin ama mite hnena a puan tak thuruk kha tunah erawh chuan mi thianghlimte hnenah lantirin a awm ta tih kan hmu a ni. A van ropui em tih rawh u. Pathian thu hmana chatuan tan lo inthup tawh thu a lo rawt lawk tawh kha Kalvari a tak ngeiin kan lo hmu ta. a ni. Chu chu Pathian mite nakina Lal Isua Krista lo kal huna van thlengtu turte tan a nih hmel riau ta mai a ni. Chhandam chu duh vak mai la a duh apiang chhandam ngawt theih a ni lo a, chhandam tura chu mi thianghlim te chak lo chung chung pawha fel lo chung chung pawha Isua Krista hnung zui ve hram hram te khawihna avanga chhandam te an ni a ni tih hi kan hre tur a ni. Ringtu nunah hian harsatna tam tak a awm a, he kalkawng a beram no thisen an puan te chufai te zawng zawng ang kha chhandam tur mi thehnem te chu an lo ni ta a ni. Mi thehnem te zingah hian tel ve ngei turin kan insawm a, kan inngen a ni. Paula hian hmun dang hmun dangah pawh Pathian thuruk tih hi a lo sawi tawh a, chu chu Pathian chatuah thil tum kan ropuina tura Pathianin khawvela awm hma a lo ruat lawk tawh. Korin thawn khat bung hnih chang sarih kan chhiar leh ang. Pathian thu fing thuruk chu kan sawi zawk thin a ni. Thufing inthup kan ropuina tura Pathianin khawvel awm hma a ruat lawk tawh chu a van ropui em ti rawh u. Thuruk khawvel awm hma lo ruat lawk tawh chu kan hma tih dan a lo ni tawp mai a nih chu a van ropui em ti rawh u. Hei hi ning a sawi fo thin tawh angin kan hlu lutuk a, kan man hi lunghlu leh tangkar ka chak mai mai a ni lo a, Pathian thisen Beram lo thisen hluat tlan leh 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 kan ni a ni tih hi kan hre tur a ni. Chatuana pa nena chatuana pa nena inthen tawh inthen hlen tur Lal Isua Krista hmanga hnuh hnaih leh kan nih hi kan vanneihna leh kan ropuina chu a lo ni ta a ni. He ropuina tling lo chung chung pawh ropuina neia chang thei tur chuan vawiin atang hianin mahni ka in enfiah a, ka nuna hianin a paih teh theih ang ber ka inpaih teh zet a ngai tihna a ni. Chhandamna ruahman hmanga puan chhuah lo ni ta hi a ni. Petera chuan he thu tak hi zawlneih ten an lo nghahhlelh em em leh vantirhkohte pawhin thlir chak vantirhkohte pawhin thlir an chak thin niin a sawi. Leilung pian hma hauha lo ruat lawk tawh Petera pakhatna bung sawm Petera pakhatna bung 20 leh khawvel awm tan tira ta lo thup rih char char a ni a ti bawk. Rome bung 25 ah khanin kan chhiar tawh a, thuruk inpuan chhuahna ang hian a tih kha Rome bung 25 ah khan chu thuruk inpuan chhuahna ang khanin Lal Isua Krista Kalvaria lungpian hma an lo rawt lawk tawh chu thuruk inthup an hai lang ang hian hai lan tih lan a lo ni ta a ni tih kan zir tawh kha zirlai hmasa lamah khanin. Amaherawhchu Krista nun a thihna leh a thawh lehna zarah chu thuruk chu puanzah a lo ni ta a ni tiin zirlai chuanin min lo hrilh a ni. Kan zirlai hi a ropui hle mai a, Pathian thuruk kan han zir chhuak pawp. Mai chu a ni a, a ropui hle mai ta lo. Thuruk inthup thin a kha highland a lo in tawh avangin nang leh kei pawh kan van neih phah ta a ni tih hi zirlai atang hian a chiang hle in ka hria a ni. A hnuaia Bible chang tar lan te hi chhiar la engtin nge chhantamna ruahmanna awmzia chu hrethiam turin min tanpui le a rawn ti a. Efesi. Efesi bung khat chang sarih kan en ang. A thisen avangin amah ah chuan kan tlanna kan nei a ni. A khawngaihna ngahzia ang zela kan bawhchhiatna te ngaih ngaihdamna chu. Chu khawngaihna chuanin amah Aman fing tak leh remhre takin min min hmuh a ni. A duhzawng thuruk kan hnena min hriat tirin hun bik kim khawsak hunah a lawm zawng engkim vana thil awm te, lei chunga thil awm te pawh Krista Krista a fawkkhawm tur chu amahin tih a tum ang kha amah ngeiah chuan a ni tih min lo hrilh a ni. A van tha em tiraw u. A thisen avangin amah ah chuan kan tlanna kan nei a ni. A khawngaihna ngahzia ang zela kan bawhchhiatna te ngaihdamna chu helai hi ropui hle in kan hria a. A khawngaihna ngahzia ang zela kan bawhchhiatna te chhandamna chu a ti helai hi a ropui ka ti a. He chhandamna ruahmanna hian Pathian hianin a lo tum vet vet hle tih hi a chiang a kan Pathian hi engkim a van ngaihtuah kim em ti rawh u mihring te ngaihtuah phak phak piah lam a ni tlat mai a hei hi Pathian a nihna leh a ropuina leh heta zirna hmasa a zir tawh ang khan kan zir tawh hmasa ber nih dinhmun hmasa ber nih dinhmun a chelh na chu a ni ta a ni mihring ata piang hmasa ber tih ang chi te. Engkim tuma tluk loh a nih avangin hmasa ber tiin kan Bible khan a lo sawi a nih kha. Hei hi a ropui hlein kan hria a ni. A dangin chu chhiar tawh lo mai la. A tawp a tawpah chuan leiah leh van thil awm zawng zawng te hi Krista nen pumkhat famkim ni turin a la hruai khawm vek. An ni dawn a, chu chu Johana bung 17 a kan hmuh Isua Krista tawngtaina in a tum ber pawh a ni bawk. Engtiang chiahin nge a lo thlen dawn tih erawh Kraws a thih hma kha chuan thup rih a la ni a, mahse tunah chuan chanchin tha avangin puanzah a lo ni ta. A van tha em tiraw u. Engtik chiahin nge a lo thlen dawn tih erawh Kraws a Kraws a thih hma kha chuan thup rih a la ni a ti a ni. Mahse tunah chuan chanchin tha avangin puanzah a lo ni ta. A va han ropui thin em kan zirlaia hi a ba hian kan lo zir ang tih hlauhawm hle. mai a ni. Pathian kan chhandamna atana van rohlu ber Isua pawh min pek a duh hial mai mai chhan hi chatuan chatuana kan zir tur thuruk ropui a ni. A va han tha em ti rawh u. A fapa meuh a rawn hlan chhanah hi chatuan thleng pawh kan la zir tur thuruk a ni tin min hrilh tawp mai a nih chu. Pathian hmangaihna in ti rawh u. Kan va han hrethiam lo tak em. Hei hi hrefiah thiam tur chuanin kan la tan viau ang ngai a chatuan thleng pawh kan la ngaihtuah tur chu tiin min la hrilh min hrilh tawp mai a ni. Nimahsela hei hei erawh kan hria a nungte chu. Anmahni tan an nun tawh an nun an nun tawh lo va, an thi ai thia tho leh atan chuan an nun tawh zawkna turin a ni. Mi zawng zawng thi aiin Krista chu a lo thi a ni. Korinth thawhhnih bunga chasawpa ah khan i min lo kuah hmu a ni. Mi zawng zawng chatuna boral mai tur pa hmel hmu tawh lo tura kha Isua Krista thihna zarin chhan a zarah chhandam leh lei leh leh Kan lo ni ta, he chhandamna Kraws thu hi a hrethiam apiang leh a pum apiang te chuanin Bible thuang hian an kal a, Bible a tih tur min tih te Isua Krista avangin hlimna in an zawm chat chat mai a ni. Chawlhni serh rawh, milem Pathian milem pasu Pathian dang nei rawh tih ang chi te. Min Lal Isua Krista a rin tawh chuan Isua Krista rinna avang zawkin Pathian dan sawm hi a lo zawm tawh thin zawk a ni. Danin khawvel sorkar pawn dan ropui tak tak an nei a, dan hmang mi enkawl ang hian Pathian pawn a mite a dan hmangin a enkawl chho zel a. Isua Krista kraws rinna hre chiang apiang ten Pathian thu awiin Pathian chawlhni Sabbath ni te an lo hmang thin zawk a ni tih hi kan zirna atang hian a chiang em em mai a ni. Isua Krista ringtute tih tur leh dan zawm te pawh hi Isua Krista ring lote tan chuan dan zawm khan awmzia nei lo a ni. Ka sawi fo tuangin Pathian dan sawma hi a pawimawh em em mai a, keini lo sawi ban a lo hnual ve chi a ni lo a ni tih kha kan sawi leh hram a ni. A thihna a zarah hian amah ringtu zawng zawng te chuanin Juda an ni emaw Jentail an ni emaw chanchin tha avangin Pathian thutiam te chu ang khat vekin an lo chang tlang ta a, a taksa pakhat kohhran ho hruaikhawm an lo ni ta a ni. Hei hi taksa pakhat kohhran ho hruaikhawm an rawn ta nia ti a, kan sawi tawh ang khan Pathian kohhran te hi Pathian tisa peng pakhat leh chu kohhran te a nih tlat avangin he Pathian kohhran hi Pathian pawh a ngai pawimawh em em mai a, Israel fate a kut pasal an tan tawh hnuah pawh khanin sal atanga an chhuah tawh hnuah pawh khan chawlhni serh turin thu la pe a nih kha, ama chawlhni ama sabbath ngei mai kha Israel te a la pe a nih kha. Vawni pawn Israel sakin lai hian Juda mi leh Greek mi Greek mi a awm theih tawh loh avangin Pathian nung betu leh worship tu kan nih a nih chuanin Pathian dan Pathian dang nei suh milem pe suh i nu leh pa chuan mawi rawh tih ang chi te dawla hre tur a tang suh tih reng reng kha Pathian mite chuanin kan zawm tur Isua sakin avanga kan zawm tur chu a lo ni ta zawk a ni tih hi a chiang ta em em mai a ni. Nangmahnia awm Krista tih hian rinna avanga kan thinlunga Krista rawn chenna a kawk a. Galatia bung hnih chang 20 kan en lawk ang. Galatia bung hnih chang 20. Krista hnenah khenbeihin kan awm ta ni mahsela ka nung a ni. Keimah erawh chu ka ni tawh lo. Krista chu keimah a nung zawk a ni. Tin, tuna tisa ka nung hi rinna rinna nung ka ni. Pathian Fapa mi hmangaih a ka ta ka aia inpe tu rinna ah chuan a van tha em ti rawh u. Paula hianin Krista hnena khenbeihin ka awm ta ni mahsela ka nung a ni. Keimah erawh chu ka ni tawh lo. Krista chu keimah a nung zawk a ni. Tin, tuna ka tisa ka nung hi rinna nung ka ni. Pathian Fapa mi hmangaih a, ka aia inpe tu rinna ah chuan a ti tawp mai a ni. Hei hi keini tan pawh a ni ve a ni tih hi kan hre tur a ni. Vawni hianin Isua Krista kan tana inpe tawh a, Isua Krista tan kan nung ve tur a ni. Krista keimahni a nung tur a ni tih hi ka sawi duh a ni. Kan nunah hian keimahni kan lal ber a, kan duh chuan Krista Pathian Fapa, Pathian pawh ni sela, lal kan duh a lal tir a lal tir lo thei kan ni a ni. Hei tak mai hi Pathian hi mi tih lui hmang a ni lo a, keimahni duhthanna a dah hlat avangin he duhthanna hi dik taka hmang zel turin kan insawm a, kan inngen nghal bawk a ni. Hetiang Kris hetiang Krista nen thlarau lama kan lo inpumkhat taknaah hian tunah tunah tuna pangin van hmunah te khian ama hnenah min han thut tir. tak bakah khawvel lo la awm tur thil tih theihna te pawh min lo tem lawk tir bawk. Efesi bung hnih chang ruk a rawn la a, kan en leh lawk ang. Efesi bung hnih chang ruk hi. Krista Isua chuan ama rual vekin min kai thovin van hmunah te ama hnenah min thut tir ta a, a van tha em tiraw u. Krista Isua chuan ama rual veka min kai thovin a ti a ni. Van hmunah te ama hnenah min thut tir ta a. Isua Krista ruala kaihthawh ve kan ni tlat mai a nih chu. Chu tak maia chu baptisma hmang khanin kaihthawh ve kan lo ni ta zawk a ni. A hran pawn Israelita bulah kan va mu lo, thlanah pawh min phum ve lo mahse kha tui thlan na baptisma kan va chan ve chiah kan va inhnim phum a kan va inchiah pil chiah khanin nuna tharin kan thaw leh a. Pa in niseng ta Krista kaihthawh ang khan keini pawh min kaihthawh ve a ni a tih kha. A lo ni ta a, he baptisma Greek tawnga baptizo hnimphum tih hi baptisma dik tak a ni tih hi kan hre tur a ni. Ka rin phawt chuan tia tui inthlawr lam kha a ni lo, Pathian thuah chuan rin phawt chuan tikha pawimawh ve lo, Pathian thu chu a nih dan tak kal kha pawimawh zawk a ni. Ka rin phawt chuan tia Pathian thu hmu ve tho sia a ni lo thana kal kha thil nih phung pawh a ni lo a ni. Ka rin phawt chuan tiin Champhai kal tum lung nei sumo a chuang ta la eng ang pawn ring mala chatuan in thleng ngai lo ang chu zawk chu a ni. Rinna awmzia chu Isua Krista kan ring tak tak a nih chuanin Bible a min kawh hmuh dan hian kan kal mai tur a ni tih hi kan sawi lang hram duh a ni. Krista chuan kan nunah a rawn Krista chuan kan nuna a rawn chen ve na a zarah van nen min inrem tir der tawh a, kan thinlung chanchin tha in hna a thawhna chuan pa engah mi mithianghlim ho te rochan chu tawmpui ve tu ni ni tlakah min siam ta a ni. A ropui hle mai tiraw u, kan thinlung chanchin tha in hna a thawhna chuan pa engah mi thianghlim ho te ro chan chu tawmpui ve ni tu ve ni ni tlakah min siam ta a ni. A tha hle mai tiraw u. Efesi Kolosa a rawn la a tawp nan Kolosa bung khat chang 12 hi kan en leh lawk ang. Kolosa bung khat chang 12. Pa enga mi thianghlim ho te ro chu tawm ve tak a min rawn siamtu hnenah chuan lawmthu hrilhin kawng tin rengah amah tilungawi turin Lalpa zui tlakin in awm thei ang min lo ti a nih chu. Lalpa zui tlakin. Awm thei turin kan inbuatsaih a ngai a, kawng tinrengah amah tilungawi turin a ti kher kher a ni. Ani chuan thim thuneihna lakah min chhan chhuakin a fapa hmangaih tak ramah chuan min kaitir ta a, a van ropui em ti ro Pathian chu fakin awm rawh se. Isua Krista a zarah nang leh kei hianin Pa hnek a lo thleng ve thei reng dawn a nih chu. Lal Isua Krista in tinge tih kha keimah kar lo chu tumah Pa hnen thleng lo ang te te nih kha. Vawiin hianin Lal Isua Krista hi Pa hnen kan thlanawm chhun a ni tih hi kan hre tur a ni. Thuruk ropui tak mai Pathian thuruk leilung pian hma lo inthup tawh chu kan hai chhuak a ni a van ropui em tiraw u. Hei hi kan van van nei em khati zawng kha ni sela a tha ange hun hman nuam leh vek ule Lalpan rema tih chuan ninga nia kan hmu leh theuh dawn a ninga ninga ni zin laiah.